Tunang lai khawvelah hianin thalai tam tak tena kan tihsual lem kan tihsual pakhat chu hmangaihna hi a ni. Hmangaihna kan hmuh dan hi kan ti fuh lo thin a ni. A then chuanin chu thil chu thil chumi chu min eipui thei, chu chu min leisak thei, ka duh apiang min tihsak thin tiin hmangaihna tiin an ngai thin a ni. Amah nihna takah chuan hmangaihna kan tih hi chu chhungkaw ang niin harsat beidawn lungngaih mang an dinhmun chhe ngawih ngawih Rilru nat ngawih ngawih lai pawha kan tan a awm reng te hi min hmangaihtute an ni. Chuvangin, thi khawvel hring nunah hianin thil reh reh hi second hand hi a tha tluan ngai lo a ni. Chutiang bawk chuanin mi tha leh pasal tha, bialnu tha kan duh chuan keimahni ngeiin kan tawrh a ngai a, keimahni ngeiin bul tan kan ngai a ni. Mipa hlawhtlinna phenah hian hmeichhia a awm an ti thin a, hmeichhe hlawhtlinna phenah pawh mipa a awm a awm a ni. Chutiang bawk chuanin mipa hlawhtlin ka duh ka kan duh a nih chuanin mipa hlawhtlinna ni thei turin mipa kan puih a ngai a, mipa hlawhtlinna hmeichhia in nih si chuanin hmeichhia ina mipa hlawhtling mi hausa in duh si chuanin mipa hausakna i ni a, mipa a beidawn a harsat laiin lo pui langin mipa hlawhtling leh hausa i ni ang a, i man pawh a to ngawt ang, i hlutna pawh a zual ngawt ang. Hmeichhia ina mipa hausa, mipa hlawhtling in duh a nih chuanin Mipa hlawhtlinna phena awm hmeichhia in nih si chuan enge kan tih ngai? A chi kan tuh ve ngai hmeichhia in. Hmeichhia ina mipa hlawhtlin theihna turin enge kan tih ngai? Kan puih a ngai, kan tawngtai sak a ngai, an nihna apianga kan support thiam a ngai. Chu chu hmeichhia hmeichhe fing leh hmeichhe hman to tak in ni. Chutiang bawk chuan mipa pawhin chu chu kan kan tih tur a ni a. Hmeichhe fel leh hlawhtling ka nih kan duh chuanin hmeichhia kan hmang ngai a, kan puih hram hram hi an ngai a ni. Dik taka sawi chuan thil reng rengin khawvelah hianin ah hei pawh hnam lan dan ringawt avanga hmangaihna thalai tam tak ten min hmangaih a ni tih kan intehna hi a fuh lo thin a. Chuvang chuan in khawvelah hianin mipa hlawhtling, hmeichhe hlawhtling kan duh chuanin a chi kan tuh ve a ngai a, mipa hlawhtlinna phena hmeichhia rawn ni ta che. Hmeichhe hlawhtlinna pena mi mipa kan nih theihna tur chu hmangaihna chauh hi a ni a, min hmangaih tak tak te chu kan harsat beidawn ngawih ngawih laia pawha kan tan a awm reng thei te an ni. Thil a leisak vang che, thil a eipui theih vang te, in tha lo tha a neih vang ringawta hmangaih ngaizawng duh i nih chuan kha kha hmangaihna tehna atan a tling lo thin lo a ni. Hmeichhia ina mipa hlawhtling sa, mi hausa sa in duh a ni. In duh si chuanin nangmahni nge nangmahni ngeiin a bul intanpui chi in tuh ve a ngai a ni. Chi in tuh lo puia mi hausa ka duh tih theih a ni lo a ni. Anni pawh an hausakna chhan eng nge an a phenah hmeichhe hlawh hmeichhe fing tak tak an lo awm vang a ni. Chuvangin hmeichhe fing hmeichhe fingin leh hmeichhe hman tam i nih i duh chuanin mipa hlawhtling leh mipa hausa i duh chuanin an phena mi i ni thei a ni. Mipa hlawhtling sa an awm ngai lo va, mipa hlawhtling te hi a phenah hmeichhia an awm thin. Chutiang chiah chuan mipa hlawhtling i duh chuanin mipa hlawhtlinna phena mi hmeichhia rawn ni phawt la, harsatna rawn tawk phawt la, bul rawn tan pui phawt thin ang che. Chutiang chiah chuan mipa hlawhtling leh mipa hausa i nei thei dawn a ni. Mipa hausa sa i zawn chuanin nang pawh i hlutna a awm lo vang. Mipa hlawhtling sa an awm ngai lo. Chutiang bawk chuan mipa pawh hmeichhe hlawhtling leh engkim kan duh chuanin a phena mi chu kan ni leh tho. Mipa chutiang chiah chu kan ni. Chu chu hmangaihna, hmangaihna ah hianin kan intehna hi kan kal sual deuh thin a. Tunang a hausak thut kan tam a, hausak thut dan, hausak loh vanga sum leh pai vang te a inhmuh inhmuhsitna te a tam thin em a ni. Hei hmangaihna, hmangaih lohna a ni lo a ni. Hmangaihna chuan a tuar hram hram thin a ni. Hmangaihna chuan a dinpui a harsatna engtik lai pawhin a lungngaih mahna lai pawha kan tan a awm reng, a tan a ding reng te hi hmangaihna nei tak tak te, hmangaih tak tak te phena mi an ni a. Chutiang mite phenah chuanin hma hun thlir a, hma hun thlir taka tuar hram hram a, a pasal tan, a bialpa tan, a bialnu tana ding fan fan te hi hmeichhe hlawhtling leh man nei, mipa hlawhtling leh mipa hlawhtling te phena mi an ni tih hi ka make-up man tur, ka thil man tur, ka thawmhnaw man tur min pe thei mipa i zawng a nih chuanin chumi phena mi chu nangmah i ni. Harsatna eh rawn exam phawt la, harsatna i rawn tawh hnuah chu chu hlawhtlinna in hmu dawn a ni. Mipa hlawhtling sa hetianga nangmahina i zawn tawp chuanin mipa hlawhtling sa in tuna i rilru kha an hre chiang ve lutuk. Mipa hlawhtling chi tuh lo puia mipa hausa sa i zawng a nih chuanin hmangaihna erawh i hmu lo anga i hmu pawh ni maithei mahsela a tluan tling ngai dawn lo a ni. Mipa hlawhtlinna phena hmeichhia rawn ni la, hmeichhe hlawhtlinna pena mipa rawn ni rawh. Chu chu hmangaihna tun anga kan tehna thar tur niin ka hria. Nang leh kei hi mi hausa, mi hlawhtlinna phena mi kan ni thei asin. Hmangaihna dik tak zawng chhuak turin nang leh kei hi kan va pawimawh tak em. Hringnunah hian harsatna tawk loin hlawhtlinna a awm mawh khawp mai. Chutiang bawk chuan sikul kalna zirnaah pawh kan exam a ngai thin. Exam na kan pass chauhin hlawhtlinna kan hmu leh thin a ni. Harsatna kan tawk kan kan tawk em em a ni hringnunah hian. Chutiang bawk chuanin tun ang laiah chuanin chutiang ang pal tlang duh lo, harsatna pal tlang duh lo a pass tum kan tam thei em em a. A changin hausak thup duh, khawvel khawvel thil neih motor car sil leh fen lam ei leh in in leh lo lampangah tlan tlan siakna khawvelah hianin hausak thut duhna hianin thalai tam tak te hmangaihna phe hmangaihna tak tak phena Rilru min kaihhruai sualna hi a tam tawh hle in a lang a ni. Chuvang chuanin hausak thut duhna dawrah rangka chak man to tak hi a man pe loin a hlutna a awm thei lo, a hlutna a awm awm lo ang bawkin a man pek lo pawhin a neih thei lo a ni. Chutiang bawk chuanin hringnunah hian hlawhtlinna kan duh a nih chuanin a man kan pek ve a ngai a, kan tawrh ve a ngai a ni. Nang leh kei mi hausa thut te kan ngaihsan ang hianin mi hausa thut ni lo hianin Hmangaihna dik tak zawng chhuak tur hian nang leh kei hi kan awm thei asin. Harsatna phena ti fan fan, Kristian nunza dik tak ka tana ka harsat mang ang lai pawh a awm reng hmeichhia rawn ni ta che. I tana i harsat lai mang an lai pawha awm reng mipa rawn nih ka duh khawp mai. Chu chu hmangaihna zin kawnga kan hriat thar leh atana ka duh pakhat a ni. Chuvang chuanin hringnunah harsatna i tawh dun la i tawh lai pawh i tan awm reng kha tute nge an hlut zia. Chuvangin i exam-na i harsat tawh lai na zawng zawng te kha engtik nia maw chuanin hlawhtlinna a la ni dawn a ni. Chuvangin hmangaihna kan zin kawngah hianin i tisual lo ang u. Hmeichhe fing leh hlawhtling leh hmeichhe chhuan tlak i nih theihna turin mipa te hmeichhe tan hian in va han hlu tak em. Chu chu hmangaihna teh nan inbual phain.